ole tun chuma chuanin kaina chanchin chui zawna episode 2 kan ngai thalenga ahma salama kanin kan soi nual to maya kan soi tam tak kha soi to angin bible anga dik thap chu ani lawang ti kha chu kan hre thewin ren oma chu wangin heng te hi hriat zawna na kan han soi thin ani a heng hi kan rin dan le kan ngai dan adikani ti kan pom dan ka ani vek chuang lawani ti ka lo chema sataila tha ome ti chuanin tun tuma chuanin kaina chanchin chhun zomna kan ngai thale don ani soi to angin kaina nu pi chung changa hianin ngai dan sang a oma bible atanga ngai ruat ero chuanin a far nu khan ni nge in alang thei thung ani chuti rualin soidan then khathi han tar lang ve taila then khat chuanin kaina nu pui chu liliti fanu te zinga pakhat hi ni in an soya liliti chanchin po hi soi tur tam taka oma liliti chu adamanu pui masani in avi aya siam masak zok ni an soi thin ani he liliti anti fanu zinga pakhat hi kaina nu pui ni in an soya chu lilin le lilim emo tin an soi thin ani tin then khata ro chuanin lilim ti chu liliti fa te zong soina ni in an ngai boka chu tiang ani chuanin kaina nu pui chu lilim zinga mai che pakhat ni na lang tina ni chu lilim emo lilin ti chu jewish folklore le kabbalis zirtirna tang chuanin lilitin setana ne na an fa te an nia lilim emo lilin te hi sukubi ho ang maya ram huai hlau om tak shem huna cheng te an ni lilim te hi lilitin mi patel lova paile shin te ni in an soya then khataro chuanin samael anena an fa te ni in an soi ve bokani heng lilim te hi zan lama chechi thlarau nin manlai mesopotamia sa kwale jewish folklore mi pa te beitu an nia lilin ti hi jewish mythology a chuanin zan lam thlarau tinani bermai Syriac Apocalypse of Baruch ka chuan lilin te chu thalera tanga local an nia bible sedim tenen hianin an inang thei ome heng sedim te hi mizo bible chuan ram huai tina da maya Deuteronomy bung somthum pani chang som pasari le samza pangana chang somthum pasaria te hianin sedim chu asoya an hena hianin an fa te mangten an in thoi thinani heng ho hi sa phau thon thua sukobi an ti ang chi zan lama mi pa te thlema mutpui thin ram huai ang chi hi an ni ber ome chu tiang lilim zinga pakhat chu kaina nu pui ni nan soi ve ni adang le chuan kan soi tak a farnu adama fanu khania a ming chung chang a hianin soidan tam taka oma book of jubilees chuan awan tin a soya muslim tradition a chuanin kaina chuan phir pui mai chia anaya a ming chu a klima ania chu tiang in abela point phir pui mai chia anaya a ming chu jumelia ania adama chuanin abela phir pui mai chia le kaina chu in nei se abela le kaina phir pui po chu in nei se adua ma se chu rem ruat na chu kaina chu na pom lova ama phir pui mai chia a farnu a klima chu nei aduni adama chuan pathian hne na in thoi na manga thutluk na siam marota pathian chuan kaina le a klima in nei chu a pom pui lo ti lan tirnan kaina in thoi na chu a hnol ta a chu wangin kaina chuan anaw abela chu a thikin a hota ema a volum ta ni ti hi nia muslim tradition danga chuanin kaina phir pui mai chia hi lucia ania a klima chu abela phir pui zok ani ti ani ve thung ani so stranga he ming hi a klima a klimia ti te ni hloma cave of treasure an ti mai syriac tonga inzia ka chuanin khelima ti ni thung tin eastern orthodox tradition a chuanin kaina phir pui hi kalmana azrun emo azura tiania jewish thuziak pakhat seder hadorota chuanin kaina phir pui mai chia hi kalmana ania abela phir pui mai chia hi balbira ani thung kumzabi parukna hunlaya apocryphal thuziak pakhat conflicts of adam and eve tia chuanin kaina nu pui le a phir pui ni bok hi luluwa tini ve thung ani ti chuanin kaina nu pui ming chu engpo lo ni ta se a farnu anei nge ani ti source tam bera tang chuan alangani khovela nam sang ten kan hria dan kha
alo dang lam tamai ni na langani kaina tlan bo chungchanga hian bible kan en chuan Genesis bungli chang som paruka heti hian kan hmua ti chuan kaina chu lalpa ne na ta chu a chuaka eden chaklama not drama chuan a om ta a ti kan hmua heta hian ma ni chawa chuak angin a langa chang som pasaria kan chiar zom chuan kaina chuan anupui apola ti kan hmule sia mitam tak chuanin kaina kha atlan bona not drama khan nupui nei ni in helai chang hi an soi thina ma sela anupui nei sa kha apol ni na langa tin chu po chu lo ni ta sela ma ni chawa chuak ni si nupui pol tur nei le si lai hi thil mak tak ni na lang thei ni chu wangin atlan bona hian nupui a han nei ni nge in angai theya chu ngai dan om tak ni po in na lang ani chu tiang ani chuan not drama khan mihring dang cheng ve an lo to aniang ti ngai dan om thei ni nima sela le lama thlir chuanin kaina khan mi dangin an hmua an tha mai a hlo ema wangin atlan chhia khan ni sia chu wangin midang bula bok khan kho sak le kha chu adik theyengem ti po ngai tu thei ania Genesis bungli chang som padlia tu po mi hmua piangin mi that mayang ti na hlau khan ni sia chu wangin hetiang ngai dan hi chu kan soi tak ang khan adik thei lo ni kaina khan afar nu anei nge ni chu arin om berani ani chuan engwanga bible hianin anupui te nen tlan bo anga ziak si lo nge aniang ti chu zo na om the nia soi to angin bible hi thil zong zong record vek na bu ani lo ti kan hriat ma saka tul ome tin bible hian thu zia dan kal phunga neya abik in tora kan ti mosia le khabu panga te a hianin ani le zual ome chuta chuanin hruai tu langsar tak tak te hming emo chung ko puipa te hming emo chan vo nei an ni emo lo chuan an hming hi zia lan an ni kher lem lo ni a om zia chu thon thu kan lo soita kho pakhata hian mi pakhat a oma kan han tia mi pakhat chia kan soilan awang kha kho pakhat vele ma chuan mi pakhat chau tak tak an cheng lo ti kan hre thiam ang hian ti chuan bible hian chu tiang zia dan kalphung chung ko puipa emo nam khat hruai tu emo chau hminga mi pakhat thil ti chu tiang nam khat emo chung ko khat huap thil ti anga soi hi azia dan kalphung chi khat ani ve reng renga hetiang thu ziak kan hmu tlem lo tar lang taila ama sapera chuan Genesis bung rukchang som palia khan pathianin nawahne na long tukturin na shila Genesis bung rukchang som ni pahnia chuanin nawa chuan pathian thu pek ang chuan ati thu kan hmulia heta hian nawa hian ama chau tak takin long hi atuk lawa an chung kwa khan an tukani ti chu kan hre thiam mai ome adot le chuan Abraham chungchanga khan ania Genesis bung som pani chang som kan chiar chuan hetiang hian kan hmuni tin chumirama chuan tram chu alo tla a chumirama chuan tram chu ana sat ema wangin Abraham chu ai kuptarama omri turin achukta a ti kan hmulia heta hian Abraham hi ama chawa ai kupta chukni ta se achang dot chia anupui kha khoyami nge ni ta ang chuwangin Abraham kha achuk ani chuan anei zong zong kha asoi tel ngal tina ni tin Abraham fapa Isaka chungchanga po hianin Genesis bung som ni paruk chang ruk kan en chuan Isaka khan Gerar khuwa om hun akhuar ni in asoya heta po hianin mani chawa om hun khuar angin singular in asoilea achang dot lea anupui alo lang le ngal boka chuwangin hetiang zi adan kalphung hi Bible thu zia dan chikhat ani ve reng reng ani ti kan hriat masaka tul ome chuwangin Genesis bungli chang som paruk po kha hetiang chi tho hi ani ti kan hriat a tha ome Book of Jasher kan chiar chuan hetiang hian kan hmua tin chumilai chuan kaina chu lalpa ma ata a omna hmuna ta chu a chuaka ama le anei zong zong tenen eden khochak lam rama chuanin awak kolta a ti kan hmuni heta hianin he and all belonging to him atikhera chu chuanin athil nei zong zong rante mishing po ni se engpo a huam vek ti a hriat theini chuwangin achang dot lea anupui lo lang po hi atlan bo ma a anei sa a hruai tel ti achiang thei ve ome tin heti lai hianin Book of Jubilees lama chuan hetiang hian kan hmua tin kaina chuan afarnu awan chunu puya aneya ani chuan anomundi za som kwa tanga za som kwa paruk inkara khan fapa enoka ashin saka ti kan hmu ve thungani zuda mithiam te chu dana tang chuanin kovela adama omtran kum an ti mai anomundi pakhatna chu khovel kum khatna tina nia
chumi chu BC Sangthum Zasari Somruk Pakhat ania tichuanin Book of Jubilees atanga kaina fapa pian kum anga tarlan chu BC Sangthum Zanga Somsari pahnih le BC Sangthum Zanga Somruk Paruk Inkarvel tina anidon ani tichuan kaina nupui nei dan chungchang chu kan lo hre chiang thei ta ni chuta tang chuanin kaina thla te hi tlem lo soi zui taila Genesis bungli chang som pasaria khan kaina chuan enoka ashingani ti kan hmua soitongin Book of Jubilees atanga chu chuanin enoka hi BC Sangthum Zanga Somsari pahnih atanga BC Sangthum Zanga Somruk Paruk Inkarvel ni in langa Genesis bungli chang som pariat kan chiar zom zel chuan enoka chuan irada ashing lea irada chuan Mehujaela ashinga Mehujaela chuan Methusaela ashing lea Methusaela chuan Lameka ashing le ni hemi chin hi kan en hianin an fa uber zel chauka tora hian a record awangin engzata tamnge thla anei hriat har hle ni kaina pu hian fadang anei nual arin oma tin heng hun lai hian an dam rei em ema an tar har boka chuwang chuan fa hi an hring hnem thei hle in arin omani chuwangin Lameka chin thleng po hianin engzata tamnge an ni hmanang ti chu chut tham fe ani to ang Lameka hian nupui pahnih aneya heta Lameka hi novapa Lameka nen khan hriat pol lo turani tin tora hian kaina thla te hi eng tikkum an ni in nge fa an nei ti hi a record lem lo boka Lameka nupui te ming hi adai le zilai te an ni ti Genesis bungli chang som pakua kan hmuwa adai hian zabala le zubala athin saka zilai hian tubal kaina le afarnu na ami athin sak ve thungani heng lo hi an hring thoem ti ero chu atar lang lem lo ani tin heng hun lai hianin kaina thla te le setha thla te hi an in kalpo le to hle ni na langa achan po Lameka nupui te hi setha thla ami an ni tlat ani Bible a chuanin Adaman kumza somthum ani in setha ashinga setha chuan kumza panga ani in enosa ashinga enosa chuan kumsom ku ani in kenana ashinga kenana chuan kumsom sari ani in Mahalalela ashing ti kan hmuwa Genesis bunga chang som pathum kan en chuan Mahalalela pian hnu hian kenani hi kumzariat somli aladam ti le fanu le fapate anei le hlom ti kan hmuwa an hming ero atar lang chuang lem lo Book of the Sir ero chuan hetiang hian a record thunga a omzia ero chu adang ta deuh hret thunga tin kenana chu kumsom sari ani chuan fapa pathum le fanu pahnih aneya tin heng te hi kenana fa te hming chu an ni afa upa ber chu Mahalalela ania adot tu chu enana ni a pathum na chu Mereda ani tin an farnu te chu ada ile zila ite an nia heng te hi kenana fa panga te chu an ni heta hianin Lameka nupui te pahnih hming ada ile zila i kha an lo lang tanol maya kan chiar zel chuan hetiang hian kan hmuwa tin Lameka Methusaela fapa chuan kenana fanu te pahnih chu nupuya ngeiin chung khata an in siam ta a tin ada i chu araya Lameka chu fapa ashin saka a hminga zabala asa a tin arai le a fapa ashing le a hminga zubala asa le a tin chuti lai chuan alai zon nu zila i ero chu achinga fa reng ashing lo ti kan hmu ni Bible a chuan zilai khan tubal kaina le na ami ashing ti kan hmuwa Book of the Sir hian tubal kaina le na ami pian ma hian zilai hi aching ni na soya tubal kaina le na ami lo pian dan chungchang po hi soi turo om nuala ma se soi zui lo meila chuti chuan kaina thla te hian khovela an u nau te an vapo le ta chuti chuan sualna chu alo dar ta zel ani kaina thla te wanga khovela sualna lo om chho zel dan hi Book of the Sir hian a recorda chu ero chu soi thui lo meila thome tichuanin kaina thi dan hi Bible a hian chiang takin a record lem lova kaina thi thu po hi a soi lang lem lawani chu wangin Bible atang chuan kaina dam chung rei zong hi hriat a har sat a hle a kumzabi khatna hun laia pseudo philo Jewish thuziak pakhata chuanin kaina kha kumza sari somthum ani in a thi ni in a soya a thla te misual tak tak chu leia sualna the dar turin a kalsan ni na soi bokani tin Juda te thuziak sang sang le Talmudic tradition a chuan kaina hi Lameka
atu chuan ti mai la nupui pahnih nei kha khami tha kha ni in an tar lang bera talmudic traditiona chuanin kainan anau abela atha nuwa khan pathianin aluwa ki ramsaki ang chi hi achor tir ni in an soya chu chu Genesis bungli chang som panga a lalpan kaina chu achin chhia ta a ati tenen po khan a in rem ve thei viawani ti chuan he aki wang hi nge ni a hnu daya lameka khan ram sakol emo ti in athat ta ni in an soi ni hetiang deuh hianin book of jasar point alo record ve chi boka hetiang hian tin lameka chu alo tarin akum alo upato hlea amit te chuan khuwa mu tha thei talawa afapa tu balkaina chuan ashuai mai thina ni nikhat chu afapa tu balkaina nen chuan lava an fea tin lava an kalai chuan adama fapa kaina chu an lampanin aron kala lameka chu alo upatak ema wangin engma amu chiang thei to lova afapa tu balkaina ero chu alanau pang hlea tin tu balkaina chuan apa chu athal la chuak turin ashila athal fang chuan kaina chu akap ta a an omna hmuna tang chuan ala hlat ema wangin ramsa emo an ti ani kaina chu hlataka omni ma se thalfang chuan ataksa chu afua leya atluwa athita a ti kan hmu ni hei hi kaina thi dan record chiang taka kan hmu chuania bible ero chuan asoi lang lem lova chuti rualin ngei bel thei tur ero chu a om ve thawani book of jasar kan chiar chel chuan an ramsa tha ruang vachian tura an vakal khan an pu kaina leya lo tluwa thireng mai an va mutasia chu chu lameka khan ashiatin poi ati em maya afapa in kap tura atingot kha athin urta thut ani nge yang afapa no pang mai lani tubal kaina kha avohlum ve nga lani chu tiang thu anu puiten an lo hriat khan lameka chu an ho hle maya ti hlum ve ngal mai an duwa chumini ata chu biak po bedu lovin an chhuwa san nga la lameka chu anu puite hna vakalin athu soi ngai thlaturin awangena hetiang hian tin anu puite adai le zilai hna chuan o lameka nu puite u ka o hi ngai thla ula ka thu suya hian in beng lo chi te u tuna hian mi pakhat chu hliamin ka thata no pang poi soi lo ka that bok ni in ngaya ma sila kai chu putar luwa kel sam trau to kania kamit te hi achak to lawani ti in sia e chu wangin he thil hi ka hriat lovin kalau ti ta ani ti kan hmuwa hetiang deuh hi bible kan hmu boka achi chu ein ang lo na a ako tumero chu athum hun hle ome hetiang hian tin lameka chuan anu puite hna chuan adai le zilai te u ka o sia ula lameka nu puite u ka thu soi hi ngai thlaro u miti hliama wangin mi ka thata mi vuak thitlina wangin tlangwal ka thata ni ti kan hmu bokani hetami ka that ati hi kaina khani nge in alang theita ti chuan kaina chu atu chuan lameka tha ni nge in alang ta ni